Enga tinge mi chen khatte hi an HLAWHTLINNA chen khatte hi an HLAWHTLING ve thei si lo achan haute soidon chuan kan CHINTHAN kan habit wang ani kan HLAWHTLIN le thlin lo tur hi kan shelok theilo mai thei ma se kan habit a thu kan neih kan habit chuan kan ma hun tur a shil don ani keini po kan lo HLAWHTLIN ve thei nan he le kabu 7 habits of highly effective people ti hi karon summarize dona mi HLAWHTLING le puitling takte CHINTHAN thil pasari ti taila Mizo tong chuan Stephen Covey na zianin kumsang kha zakwa somriat pakwa khan alo ti chuak towa million somni panga chuang shal chwa to ni Covey self help bu thaberber te zinga soi mai thei mi alawani ama sabera chuan he channel hi lo subscribe ve photla achan chu video tha tak tak ron upload thin dona ilo ena ilo chhor ve thei nan ilo subscribe ve kha ngai ta ni pakhatna be proactive mishing hi proactive le reactive tak hi kan oma reactive mi chu pon lam thil thleng ten an nuna khoi dang lam wak thina ni an hlim na te hlim lo na te le lungai na te po midang tri dana zir khan anom mai china thil thlenga piang khan in control tir top thina ni proactive ve thung chu thil thleng ne midang te anin hong tir ve lem lawa in condition po an lo don son dan le thil tia khan du thlanna an siam thin thil chu engpo ron thleng theya chumi thil thleng ngor ai chuan engtin nge an lo don son ti kha an ngai pui mo jok thin ni entiran mi re thei chung kwa tang mi pahnian ron sei liana pakhat jok chuan kan re thei sia ke chu back up tu po ka nei ve lo sarkarin mi re thei te min chan pui du bok si lo ti na phuna pakhat ve thung chuan kan re thei em awangin mi te ain kan thokrim te ang sarkar chu ka control phak an ni chuan lo awangin an puina tel lo din ve kan tumange tin rim takin na thok mai thina ni hi reactive le proactive danglam na chu anita a anuna khan thil thlenga om ve a chu re theina ni mase pakhat jok chuan ain ngong tira avuya dem tura zong ani pakhat ve thung chuan mo phurna lain ama lama tana la a rim thakha na thok mai ani hi entirna mai ani ya thil thleng chu engpo ni thei thina te chiana te in thenna le hlimna ni te po hi chiat pu yanom ve thawani engpo ron thleng theya midang chunga po thleng ve vek mase kan lo don son dana zir khan reactive nge proactive kan ni kha ashil don ani thil reng a hian kan thu nei na chin le kan thu nei na pialam hi oma kan control phak lo thil hi circle of concern atia kan control phak khau hi circle of influence atia reactive person chuan an thu nei na ni lawa hian an buai em thina ni endinan sarkar in rel bol na te an soi sel wak thina an chung ko background te midangina min ngaihdam te chuwangin an phun noi na po atam pha bok thina ni proactive chuan an thu nei na pia lama hun le tha manral hi asol lo tian sia chuwangin an control thei thila hian an focus mai thina ni entirnan an thorim le rim lo te an ril ruput mang te le an hun man dan te an control theya chumia chuan ma an lamai thina ni kepo ma chuan ti hian kalo ngai to thina ni mi in minrin na chuan minrin anga rin om taka om mai turania mase minrin lo na chuan minrin lo anga rin om lo le mai turania hi kalo ti thina mase alo a thlak hle in ka hriani mi ngaidan kha minring e moring lawai mo ka control phak lo thilania min ngaidan anga om mai lo khan rin om mo rin om lo tur khan du ka thlang theya rin om kha tha ka ti chuan midang kher lowin midan ngaidan ngai to lo khan karin om mai turani panina begin with the end in mind tuna hian thidon taila kan ruang chunga mi pali in thu anon soido na angai taila pakhatna kan chungte kan chen puite panina kan thian te pathumna kan tho puite le palina kaushan khotlang ayoin engtin nge kan chungchang soise kan du mi in min soidana ka boilo po ti taila engtia min shereng nge kan du min shereng se kan du ang chuan kan om nge alitling thoken kan om tuman uire shat deuh kha ti te rui reng kha e ru hnem deuh kha ti te min soi hi kan du in arin om lawani min shereng tura kan du ang khan tuna tanga kan om lo chuan nakina kan om thut to don lawa
aziak tu kovi hian thil reng reng chu voi hnih siam ani thin ati ni angai tua chuak turil ruwa le atakrama keini po kan thlen na tur ram shelo le ngai tua masalawa kan tho ve mop mopa kan zir ve mop mop chuan kan tum ram pan mi alo kong kha kan lo zo char char ve thei ani chuwangin destination tum ram nei sa abul tan tur ati na ni chu chuan kan kong zo tura kan chian pha bokang motor tlan chak satlia ringot atum ram she si lo ai chuan tlan muang zok atum ram she sa kha athleng masa zok don ani pathumna chuan put first things first point ni na hian tumram nei tur atia point thumna hian kan tumram min shoi thleng tu turata na tangkai apiang khati masaka ngai poimo masaka nei tur atile ni mi hi zo taila engei nu na poimo berte hi a then chuan pathian antianga a then chuan ka chungte emo ka mahun te anti tlang poi china ni tuman ka Facebook account antingai lawa zoo antingai lawa picnic tite PUBG ka rank po anti nun nun ngai lawani mase chungsu ti masaka kan nei fo thina apoimo kan thla thlam thin kan thu soile kan thil ti hi ain mil ta thin lawa mitinina kan thil ti hi group palia he tiang hian aron thena hemi group hi aman mo thlaka apoimo boka entirnan kang mai chuakte fati sikula kalangai tite ti ko thlai thei lo thil ho kha ani ti chuan hemi group hi man mo thlak si mase poimo thui lem lo kha awm boka atlang puya midang kan chhor theina ang chi kha ni in chung che te wan sam ti te gas lak motor sil le in suk ti ang reng zong zong kha ani vek ani hemi group ve thung hi chu man mo thlak si lo poimo chuang bok si lo awm boka chu chu kan hun khoral na ber ani social media games te len mei le rui te po ato bera hian thil man mo thlak lo mase poimo mmc om le ni chungte chu kan hrisel na ngai poimo te in lei chi na ti nge te mimal mason na ti te aziak tu hian hemi hawa hian kan focus tur ti ni mase mitam jok ten kan ngai tha beran shina a chan chu a urgent lawa voina sa thau kan ei chawa exer kan lak le si lawa wang khan nak tu ka kan zuna thlum ngal don lawa voina kan fate kan uap lum lawa an tan hun kan in pek lo khan nak tu ka an suar ngal thu don lo mase long term a khan apoi don ani chuwangin heng thil hi kan ngai poimo ber tur ati ani hemi hi kan thunu nanga tia kan manei changa chuan he hi kan pum phel thei chuan a tha midang kan chhor thei ani he hi chintok insiam tur atia mase he hi a thei ang chinchina cut off kha a tha jok ani heng hau kan ti ai chuan heng hau hi ti jok tai la chung te le ke mani tan po atang kai jok ani heng pahnia hi chuan he hi thlang tai la hemi pahni a hi chuan he hi chuan he ta hian kan rilu kan peber tur ati ni palina think win-win thil reng renga lela man chaka wangin lela man tlomin an chan ta duai tina ani lo atia entirnan tenisa an lo in tumta a lela ma chaka nena changlo lampo khan hlokna an nei ve thawani experience te he in khelma chon tura exara ro lakna zong zong te po kha a thlon chuang lawani entirnan ke po hele khabu hi ka paisa in kaleya ani tu in paisa alo dona wang khan ka paisa kha ka chan ta duai ti na ni lo achunga thu tha tak tak te wangin fin na ka nei bela chuan video siapnan ka mang thei bokani alo np te tan hlok na ani vele cheu bokanga tiang zong khan thil reng renga lelam win bok lelam ina win bok ang zong khan kan ngai tua thin tur ati ni he ta po hian win win hi apply thei thawa entirnan in suk tur kha in lo nei ta tawani midang chhor lovin ifa te lui kal chak ro lek lek an la ni phei chuan luya eitur tenen picnic pain inin su thei ani ti chuan lelama i win bokanga ifa te le in puitan pasal thatak ini tel bokanga inin lai china a that pha bok don ani pangana chuan seek first to understand and to be understood abua soya papakhathian anha tho pui pa bula ka papa hi ka sha thiam theilo ka thu soya ngai thla ina zom du bok si lo atia
a thiam pa chuan ifa pa hre thiam tur chuan a ngai thlak chini lovin i ngai thlak zawk angai ni chu alo ti ni entirnan ifa khan sikula local du lo ta a i haw ngal vak vaka iwa that cheve itingal bon bon ni chuan omzia nei don chuang lawa sikula chei nom na tu alo nei nge subject tui lo riau po alo nei the ani tin midang har san na te hi kan lo paltlang to ani awang ringo thian kan vasia thiam pui ti na ani chuang lo mitin hian thil le khovel thlir dan hi kan nei sang theu ani mi thu soi kan ngai thlak dan po hi point sang sangin a ron pile ta a pakhat na hianin ngai thla po ni chi alo hei chu phone khoi pa te thil dang ti pa a beng lo do ve satlia ang ho kha ni pani na hianin ngai thla thatak ni oma om chang le ve tho si nia adika lawm lo ti zung zung ang chi ho kha pathum na hianin ngai thlak chin te nei bik inhial ni khwa po an ma ni beile na tur chang ra na lo ngai thlak ang kha ni palina hianin chanle dan tur emo reply dan tur ngai tuara na lo ngai thla emo an thu soi ang kan lo ton to ne na khai khina thuron lo pek phet tum ang kha ania heng ang chi ho hi chuanin thuron an mamo nge mamo lo ti po ngai to loin an lo hril zung zung mai thina ni a to berami ang hian kan ngai thlachin tur atia he hi chu hriat thiam tum le ril ru taka lo ngai thla benga ngai thlasat le ani lovin an hmel le body language te lo ena an din mun anga ding ve tura thinlung taka lo ngai thla kha ni aziak tu hian hemi ang tak hian kan ngai thlak sak chuan mi hriat thiam na kan nga anga tin midang pon min hriat thiam bokang ati ni parukna chuan Synergize hi mi pahnih emaw a aiah tam an thaw ho awanga mi mal theuina an ti theile ta tam an thaw chhuah kha ani meya ka soi thiam dara chuan entirnan shui te le hmol te po pakhat chau chu abung mai thina mase pahnih emaw a aiah tam chu a tlo nge nge ani entirnan hemi te pahnih hian thei hi lo an tuma an ban phak si lawa pakhat hian a kau ki chhuan anga ti chuan onsam takin an ei thei don mai ani chutiang che chuan kan Synergize thin tur atia hei hi featuring te collaborate te pon tia zai thiam te po hian an apply war ve hle thin ani a to ber point a chuaning sharpening the saw ama tekin thu soya chuan mi pakhat hian thingkung hi a zai tlau mai ni mase a zaina man ruwa kha abil bok sia mi khan i man ruwa kha ta siam la ikit zau zung zung anga chu ti chuan i hun i safe zok do na lawm avatia mase ani chuanin thing hi zai ka ngai sia ka ta siam man lo ani alo ti ni akit tu hi mol kan ti veu mai theya mase chu tiang che chuan kan ti ve fo thin ani shisel kan du'a mase in soi zoi te shisel na bu han chiar te kha chu hun kan nei lo kan tia kan ngai tha thin paisa ka in dai lo ka re thei kan tia mase sum en kol dan bu te video te enin chiar vela vati taila chutiang ka man lo sum tho chwa ka ngai kan ti le de ya mishing in khove le thil reng reng kan ma chonna na kan man ro nei chun chu keimani hi kan ni chu kan ta siam thin tur atina ni kan ta siam thin tur te chu pakhat na kan taksa shisel na kan ngai poimo tur ani engpo ti du ni la kan shisel phot angai HLAWHTLING viau mai la kan shisel miao lo chon omzia nei thei tak tak lawani panina kan tharau nun meditate te music thatak tak ngai thlak te Christian tan chuan Bible le tongtrai le inkhom te po te lang chu pathumna chuanin cognitive thiamna nei tura inzir zel tur school le college kal to lo wang mai ban san kher lo tur ati na ni ato bera chuanin social health midang ne na kan chen hauna a chungte khotlang ram le nam tan le khovel pum ta na kan tangkai ve na nei kha ani ni ani lo pon midang ta na nok sak lawa tal tur ati ni apon sang sang hi kan en chuan atir pathum hi mi mal ma son na vekani henghawi kan zir chua kan zom to hnu hian mishing dependent midang ringa khosa mai mai ni to lovin
mishing independent tak mani ke ding kan lo ni to anga mase chu chu ala tok mai lo awangin point lina point ngana le point rukna hian interdependent ni dan midang ne na tho ho ka ti to lawa kan lo ti ve theina turin minon zir tir le ani ole he ti zong hi 7 habits of highly effective people karon summarize theite chun nia in lo hlawkpui ve ngei ka ringa milo like in milo subscribe ve do nia ka channel milo ensak avangin kalome ale peka kan hmule thau do nia